voina kan en ho tur hi chanchin rap thlak le nun rong tak ni in mangai na chuan lam manga mi ten engtia thui nge an kal thin ti le thik thu le mangai na kil thum nei kan ti mai thina rap thlak tak awanga top ta chanchin ani don ani he case hi thilmak le dangdai tak ching chivet ati thei ome thlir tu te pon mak in lo ti ve nge kan ring ani he thon thu achang tu ber hi lak bir ani a Punjab India chung ko pangai takalo piang le seilian ani ani po hian midang te ang bokin suang to na le ma hun a eng zonga thlir thin mi ani a anu na du thana ten anun chu akal pui mop mop kan ti theyang kovel mun sang sang fan kuala thil thar zirte chu achak ber ani thina ma se india ram mun sang sang cheng te ang bokin achung te chuan atan ruwa man lok na an lo nei diam to mai lakbiri po hi pasal nei rual alo ni ve ta ka chuan achung te chuan a pasal tur jon sakin omkar sing nen anin nei tir ta a omkar hi sum lam zong po ngai tu omlo takani lain london a alakhos sazuya london a hian nu le pa tam tak ti chuan an fa te om ti remo ta tho tir hi an chak le an suang to na ani thin ome chutia mak pa ramdanga na that tak nei boxi lakbiri nu ten mak pa an han nei ta chu anin chuangin an fanutan chuan hmalam hun eng le nuam takan siam sakta an ngai ve nge ya ti chuan lakbiri po chuan anu le pa te ti thinrim ai chuan ti in ril ru hlim lo tak chuan pasal chu anei ve ta a abung ruwa te telin a pasal thar nen chuan ramdanga cheng turin anin puah cha ta london pana thlona an chuan lai chuan aswang to na lo nei ve thin te chu an thamral me kani ti na ngai tua ma se anun thar tur chuan hlimna tam tak aron thlen be sei chungin akal ta thawani london a han thlen chuan lakbiri chuan nun dan phung thar hlakan tema kholaya motor tam tak mishing buai nuai nuai tele mersiat lo hlir melte building sang tak tak te ba ka khopui nun chu atan chuan ngai nei ngal a har sa ti hle mai Punjab pa anun dan thin mol mang tak nen chuan adang lam ati viau poni ma na London a chuan omkar sing chuan na pa ngai tak South le West London a te thoka anun chu nuam le pa ngai takin a hmanga ti theyang an pani chuan chung kwa din chawin fa po pathum lai mai an nei ta a pon lama tanga en mai chuan ramchang kang taka chengin mi te o em chung kwa an ni mel lain lakbir ero chuan nun ruak tak a hmang meka achan po anun alo suang to thin ang nun a hmang tlat lo ma se chung anun ruak te chu ama atuar to pin nu le nu pui ani anga achan vo te thatakin hlen zela ma se ni khat chu engki ma danglam ta omkaran thulom omlo takadona wangin lakbir sing nun chu adang lam zota a omkar chuan cancer alo ve reng mai an hlau thongin an nun chu a boita veka omkaran na chu a serious in anat na dole tur chon hun rei tak angai don ba ka sumtam tak se na ngai dona ti chuan arang the ang berein en kol ngalin voitam tak doctor ron angai ba ka chemotherapy lak tele damdoi tam tak eite angai boka omkar po chu ni tin anat na chuan ne in atla hniam chak hle bok a hrisel na awang chuan na po thok zui theilovin a chung kwa po chu a chom zui theilo ani tamaya pa ber hrisel na atlak niam rol chuan an chung ka sumpon kiam lam apan zelani ta pa ber na awanga sumlo lu thin chu kiamin an chung kwa po chu an re theita ema damdoi man tam tak pek alangai zel bok nen lakbiri chuan a chung kwa chu har satakin ala hui khom shram shramani ber chung kwa a en kolangaya a pasal en kolangai bok sumlama an pacha zel bok si an summa mo na asan zel ta ka chuan lakbiri chuan an ina room then khate chu mi te lu atan asiam ta a sum ama mo na asang bok nen an room then khat midang ten an lua chuan sumlama tlema an zia om abei se ani an in ron lua tu te zinga mi pakhat chu Punjab mi thoni in a kau ol samna laki anti mai thina kumsom ni mi le kani in laki hian be se na sang tak nen London hi aron luta Englana chungte nein anun chu a tha thei ang berle nuam thei ang bera man tum mi ani reilotia Englana chuan atlang lel ngal mai boka Punjab mi ve ve an lo ni bok nen laki le lakbir te chu anin po ngal em ema an trongai na nga an culture in ang boka an ngai hlut zong ai nang bok nen anin po in anin nel ngal em mai ani hetianga am ngeina tak lakbirina an ton ta ka chuan anun ruak le shom te po tlem chuan azia pha ta dewa
om karala chu anat na awanga damdoina aom de orenga wangin lakbiri chu a ha thinin chung ko en kolle chung ko en kolle damdoin le anin karton sek ngai chuan ati chaw tak zet thin hetianga anun harsat lai bera laki halo om ve chuan anuna chakna le thathauna tam tak a thlena ti lo thei lova laki ya lano pangle suang to na ro pui tak nei chuan a that laia alo om dan thin te a hriat chhuah tira reilo tia in lua tu le in nei tu an ni na chu thian that taka lawin thlak ta a laki chu lakbiri tan chuan a in bun ru ana le a har sat da te hrethiam tu ber alo ni ta hunte an mandun tam zel ta ka chuan anin thian that na chu lo zual zelin a reile deuh nu phei chuan anin ngai zong ta hial maya an din mun chu lakbiri lo suang to le a du dan ang ani ta hau lo lakbiri chu fa pathum nei to ni in kumsom ni tling or chau tlangwal nen in lechin na an nei chu ani ta maya om karala chu annat na awangin damdoina a om reng bok nen in lama chungte anom bok lova anupui chu ma ani alo om thin ani bok nen a in lua tu tlangwal laki laka chuan a in ngatual tuala reilo tia lakbir chuan laki chu apasal ang main a en tamai athom hnote suk sakin ai turte asiam sakba ka arum te ati fai sak thina zan lama po khumpui hial anin trom ta lakbiri chuan laki chu apasal ang taka enin kumte hial aral chhauta a anin leichi na po nge chhau zelin kumsom poruk lai alo ve ta reng mai heti hun chung hian lakbir hian laki fa hi voithum lai pai ma se atitla zela mi ten anin leichi na chu an hriat a hlo wangani heti la hian lakbir hian apasal om kari thena laki chu pasala nei te po adu hial thina ma se achungte punjab omte angai tu awang le an khuwa chuan pasal then chu thilza thlak tak ani boka wangin mi te sele soi chiat a hlo wangin a pasal chu a then lo ram chawani ma se chu tiang om reng chu tha ti bik lovin damdoi ina a pasal dam lo mek chu then adu thule laki ne na anin karte le an chanchin zong zong chu a hril ta zoka a pasal chuan anin thena mi te ngai dan tur le a chung te ngai dan tur te don tur te alo shilin a chung te ril runat dan tur te ngai tua tel turin alo ti a chumi awang chuan lakbiri po chuan a pasal then chu a thul le ta ni a pasal om karatan chuan aril runat thlak viau ome lakbiri po in ril ru siamin a pasal chu then si lova laki ane na in kop zom zel chu a thlang fel le theita a kumsang ni pariat November thla ni in lakbiri le laki te po kumsom paruk lai mai anin zui ta reng mai laki achung te chuan laki chu au pat ve zel awang le tlangwal ama London a khosaringot chu an ngei to in nupui zon sak an lo ril ruk ve mek boka laki chu nula pakhat gurjiti anti London a khosave mek chu an hmel hria tirta a laki po chuan chu nula chu wa mu in an voi khat in hmuna atang chuan anin poin in nei po chu an du ve ngal maya ti chuan an chungte po chuan in nei hunatan December sang ni pariat chu an ron ruat fel ta ni laki chuan a chungte thutluk na chu lakbiri po a hril ve a lakbiri hring nun chu a ke che vekati theyang mipa kumsom paruk chung alo hmangai to le a pasal ang maya alo en to chuan nupui anei don ti an hriat chuan aril ruana in a thutluk na chu ngai tua thale tur le ama chukal san lo turin angena ama awanga a thil lo sacrifice to te chu hrilin an nun lo mandun to te chu atak nge ni ti hriat tir adu ani ma se laki chuan a thutluk na chu thlak du lovin engtika ma pangai taka anin nei thei don lo thu le a chung ten nupui nei to tur an du zia te chu a soi ve a an hun mandun to te awang maya aril ru thak chu atum hau lo chu tiang ani ta ka chuan lakbiri chu aril ruana in phatsan ang main a in ngaya ma sia to pa chuan laki chuan gurjit chu nupuya anei ngei don ani ti le aril ru a thak ngai don lawani ti a hria chuan alung ngai na te chu thinrim na le thil thalo tak tak ti du na a in thak ta zoka aril ruwa chuan ata ani theilo chuan tu ma ta ma ani bik lawang ti ngai tu na nein a tul chuan laki po chu tha mai le engti kong zong puwa anin nei na chu ti hlo ten tir lo atum ta ni chu tiang ril ru poran chung chuan lakbiri chu India azinta a chu ta chuan thlai hlo om tak chu lein Christmas ni ma chen London a let le ta a ti chuan engma danglam na om lo ang maya omin laki point gurjiti chu nupuya nei tumin anin puwa cha ve mek bok
lakbiri te in atang inson chua tumin anom na hnai lo ka chuan apartment lua tur a muzuya anun chu pangai takatan that atum vele mekani ma se lakbiri chuan anin lei chin chu ti top mai thei bik lovin a apartment thara te chuan awatlo thina aril ru thak tir atum reng thin ma se lakian gurjit nei atum zia le kalsan atum zia a hriat chuan athil tum chu ti lotlin ngei tulin a hreta a nikhat chu laki chu zanri ei tura somin nidanga po alo ti fo thin dan ani a laki point thil danglam vaka angai lem lo ti chuan lakbiri chuan e rong te bolin ngoi reng chuan a thlai hlo om tak india ramachanga a khona chu ei tura chuan a telta a aril ruwa chuan laki chu a nei theilawani chuan midang pon an nei bik lawang ti le midang ne na hlim taka anomai chuan thizok se adu te po anima na laki chuan cho chu tur telani ti hремia lo chuan a eya a ei zo hnu loka chuan a om nuam lo ngalin a thok a boi tana a thlan fim na satakin a tla zui bok a chunga thil diglo a thlengani ti a hre thiama har sati tak chuan emergency a call thei shrama rang taka damdo in panpui ngal ni in doctor te chuan an han en fia ngala tur hmang hrai ani an ring ma se chemical lam siam na company a thok ani awangin an na thona thil lo om tak a khoi pal ani an ring zoka a hun taka damdoin a thlena wang tele atur ei chu atam tham lo wang chuan reilo te laki chu a tha chho vele maya damdoina a om lai chuan lakbiri chuan vakan thinin nikhat avakan le chuan gurjit lakia nu puini mai tur chu alo om ve a anni pahni hi february ni som pali sang ni pakwa valentines day a in nei turan ni laki chuan gurjit le lakbiri chu a in mel hria tira chutia atak ngeya an han mu dun ta ka chuan lakbiri thinlung chu ana zual le a thikna le thinrim na chuan a fan chuak ani ber mai lakian nupui neya mahun eng taka nei tur le gurjit an nei tur chuan atina thar le ema voi khat turin alo hrai to a ma se gurjit le laki chu in nei theilo se ti chuan aril ru lo khat thar le in an pahnia anom dun an mu te chuan thinrim na nasatak apele zuala ti chuan january ni somni pasari sang ni pakua lo her chuak le in a thlai lo om tak chu man le atum ta lakia ina chuan vakalin gurjit po alo om ve a nui sang awa bia in ani nei turatan chuan du sakna te awa hlan vel luama ti chuan kumtam tak chung ei tur kalo siam to chewa a top nan kan siam sak liang cheu ti in anni po chuan an lo hnial hran lem lo ti chuan ei tur te chu siam sakin anei tura chuan atur chu atel le ta a hma in alo hlo cham to bok nen tun tum chu hlo cham atum to thak lo voi khat chau po e se thi pui tham tur loin tur chu atel ta ei tur a siam zo chuan laki le gurjit te chu thil ei tur a thu thla in laki chuan sangha kari chu du am takin pakhat mai po du tok lovin pahnih lai chuan eya gurjit ero chuan alo ngei na vak lo nen ai tam lo thung reilo te an pahnih chuan an omron nuam lo ngalin an luak ba ka an thok a buai zuya chuti lai tak chuan laki u naw nu london a cheng mek chu ron kal hlolin in sungan lu chuan a u naw pa te din hmun thalo taka an ding chu muin a thian te a kol ngala a thian te an ron thlen chuan laki le gurjit te chu damdo in lampan pui ngalan ni doctor te chuan thei top chuam ma se laki chu darkar khat nu vela a organ tam takin na an thola wangin a thi tamaya chuti line gurjit chu nikhoshela wa amin doctor te po chuan a organ ten na an thok lawanga a thi le mai chu an hlau em maya ma se vanei thlak takin reilo te a gurjit chu ron thala in adam chuak ta hlawani police ho te chu ka uni in laki thi dana an hriat zong zong te chu police ho hnena chuan an hril veka police te chuan an case chu an chui chiang ta reilo te a lakbiri chu chui thlengin tual tha tum thu boi le tual tha thu boi an man ngala ti chuan an thu boi chu ko thlen pui ni in thu boi chei chung poi arai khop mai kod lang point har sat na an tok na saviawa a chan po lakbirin tur anei tur apol nge ni ti fin fia na aom lo ba ka chu tur chuan engtin nge laki le gurjit te e tura aom thei ti police te chui chuak turin an ti lakbir chanchin te chui chiang in punjab lama lakbirin thurwal pui anei thei tur om te an chui zui bok indian police te po thopui an som hiala ti chuan ngoi renga laknawa lakbir te chen in dapin
lakbir beka chuan thil fun danglam takan hmua lakbir chu December thla India azinani ti hre chuakin a hun mandan zong te an han chui le a ti chuan police te chuan finfiana poimo tak mai an nei thei ta ni police lam chuan an finfiana nei te chu kota thelutin kot poin ngun takin alo en fia ngala ti chuan lakbiri chu laki le gurjit te turmang hrai tuani ti chu thu to pa ngain an thu boy poi kum khat don ngai tu ani a ti chuan ko chuan thutluk na siamin lakbiri chu laki atha awang le gurjit po tha atuma wangin adam chung jail tang turin achung thu an rel sakta ni ko chuan kumsom ni pathum chung chu perol po chwa tir a phal lova chumi omzia chu kumsang ni somthum pathum thleng chu jail atana ngai don ani heti khuna hian lakbir hi kumsom ruk panga lai ani to don ti na ni